le win April ni som thum sang ni som ni panga ni a hei mizo zero lai pol lunglei headquarters te huai hot aizol le lunglei inkar kong ATL Road kan ti mai a dan chhunzawm ani a kan hriat theuh ang khan tho than ni atang khan kong hi pupui daya an dang a chuan atuk nimin tho le ni a pupui mai ni lo aizola atanga lunglei ron luhna kong pakhat na thial lama atanga ron tlan na hrang chal ko na danga chutiang chuan hun an hmanga nimin lama hrang chal ko na dana ni a voin lama ero chuan hrang chal ko na tangin in son phein zo bok daya kong hi an danga MZP ten Chief Minister le Lunglei MLA te biak po na tur phone number te an tar chhuak hial ni ti chuan khualzin lir thei tangkhang an na sakhup maya then kong hrang atanga local te heta tanga lunglei atanga aizol pheitu te aizol atanga ron haw lampang te khatiang kha an ni hlom a kan hriat theuh angin thil hi ATL Road siam na tur cheng vaibel che som kwa atanga vaibel che som li pali po pen du lo na da le tura ngiat na thil ani a chutiang chuan zo zir lai pol ten hoi hotin he thil hi chim lamin thlo pa thlo viau maya tuna hiam minol pui thlop pia lama pol hrang som thum atanga som li chuang in an thlop zia te pon tilang to a chutiang chuan hemi puala MZP te ne na tran puina peneu neu te po hi an om nual to a khualzin tangkhang zinga hian tui in tur nei lo ti thom te tur nei lo ti thom te om to a eng tiang zel hian nge ni hian kal le zel dan tur hi hriat thiam hi har fu maya hian eng chen nge a ong a eng tiang zel hian nge boruak a kal don ti hriat thiam har khop mai chati lai ro chuan engma thu thar danglam em te a om lem lo chuan ti hian he kong dan hi angai ang hian kalpui chhunzawm zel te ani mei tura ngai la hei bungra phur motor truck lian kan tiang chi hi motor tangkhang zinga hian nya tam bera heng te hian hun local hlekse chak lakna konga arsat na a thlenangem ti te thilom thei ani a eng pawni sela eng tiang zel hin nge boruak a kalang hi a hriat lova sarkar lam le kan MZP te lam hi eng tiang in nge in biak rem thei dan te awem ti te ngai tuana chuan amama ro chu kha chu kan soi phak ani lova eng pawni sela tungdin hmuna chim lam mi puite social media lan danin thlop zonga comment ron pe te hi an tam riawa soita ang khan pol hrangin an lo thlo bok nen tun ma anga pol pakhat chau rang rualina thil lung oi lo na lan tir ang kha ani lawa tun trom chu alung oi lo na lan tir tu te pol hi thlop tun tam riau maya heng te hian he kong dan te hi tun aya rei deuh zawk a aw tirangem ti te chutiang chuan han hun han aw ta sela eng ti nge mipui tangkhang le kong dang tu te atang hian arsat na te thlengem ti te ngai tuana kil thana te chuanin a han om a
eng pawh ni sela chanchin hriat thiam hi har ri fu maya hei voin hi April ni somthum nilai thawhtan nilai ni ani a naktuk lam kal le zel dan tur te nge niang ti te phei chu kan hre ri lo na in engmah har thu dang te awm lem lo chuan angai ang khan kawng hi zanin atanga tihian angai anga dan chhunzawm zel tur te ani turah te kan han ngai ngot ani tian lir thei rang rang hi ding khawm rui mai a thui taka in tlara pupui dai le kimi somi zobok daya te sawn nia zobok thlan mual bula chuan mi hrang hrang anan pung khawma eng boruak nge thleng zel dawn hrilo tundin hmunai ro chuan har satna anin hnial buai an in sual buai an awm in ti buai an awm tiang chi thawm te chu hriat tur chu awm ri lo na a enge eng ti nge boruak kal zel dawn hriat lova pawh ni sela kan sawi tak ang khan sarkar lam an la ngawi ri viau mai a heti hian tundin hmuna sawi theina nun ber chu kawng dan hi angai ang ringin la kal ring dawn ani tih kha ani deuh ber mai awm e